Nimina ka Bible chhiar hi keimah hian a nung tlat a, chu chu share lawk che kan chak deuh a. Samuela pakhatna bung sarih ah khan Pathian bawm kha Kiriath Jearim ah khan kum 20 chhung zet kha a awm a. Israela fate chhungte zawng zawng chuan Lalpa chu an lo lunglen leh ta ti. Kum 20 chhung zet Lalpa inpuana Israel faten an han chan loh chuan an lung kha a leng leh ta nih chu. Unautu, Pathian bawm chu Pathian inpuanna hmun a ni a, Pathian inpuanna an chan thinna kha a ni a. Jordan lui an dai chak lai te, tin Jericho an hneh dawn te pawh khan kha Pathian bawm kha an indona piangah an ken thin a ni a, chumi hmang chuan hnehna an chang thin a ni chu. Chu chuan ka rilru a ngaihtuah thui, a hruai thui em em a. Pathian inpuana kan chan thin te hian a ni kan nun hi lo ti hlim ber a, kan nun hi lo ti hahchawl ber chu tih hi ka ngaihtuah thin. Chu chu tunhnai te ah pawh kan rawngbawlpui pakhat pawh min rawn phone a, a lunglen thu te min rawn hrilh a, rei tak kan inbia nih chu. Unautu thil dang dang hian min ti tlei zo lo. A chhan chu Lal Isua ngei khan chhun a bungli ah khan He tui hi, a ti Samari hmeichhia bulah khan, he tui hi chuan i in chuan i tui hal leh ang. Nimahsela keiin ka pek tur tui che i in chuan chatuan atan i tui hal tawh lovang a ti a. Unautu chu chu ni Pathian in puanna min a chan chuan a nun hnawh khattu a ni a, a nun chhungril tikimtu a nih vangin he Pathian in puanna hi ni min ti lungleng min ti lungleng leh bertu chu. Chuvang chuan Pathian in puanna chak hian hawh teh u i tui hal teh u. Israel fate ngei pawn Lalpa an lo lunglen leh tak hnuah chuan Unadu Pathianin puan an chak ta lutuk kha Samuela chuan ti hian a sawi a ni. Pathian in thinlung tak zet a, in chak a, in duh tak zet a, a inpuana te in duh leh tak zet a nih chuan hnam dang Pathian inbiak thin te kha thlah ula, tichuanin Asterothi inbiak te kha thlah ula, Lalpa rawn chauh bawl ang chu ti. Unautu, Pathian inpuanna engate kan chan theih tawh loh ka ti chuan thil dang hi kan lo Pathian tawn ni, thil dangte hi kan lo number one tawn ni. Chung zawng zawng karah chuan hawhtu Isua chu number one ah dah thar ila, Pathian lampang thilte hi number one ah dah thar ila, tichuan kan lunglehna chu hnawhkhain a lo awm a, kan nunah hian Pathian inpuanna thar kan lo chang leh dawn a, he kan nun tikimtu hi keimahni chhungah hian zalen takin a rawn leng leh dawn ni. Chutiang tur atan chuan Lalpan sawm a ni, Lalpan malsawm che rawh se.